song chau nan le a chang te chuan khovel to phun tur suin an class sa an thu bial la ya jaw nan chuan December ni somni pakhat zan lo om tura khovel chu a top ngei arin tho soin khovel top do na thil thleng tur te chu thu tak fashion hian a soi mol mola arsi te chungchang a soi lai mekin bol zok chuan an luwa ron fo in tu dang ni lowin an class ami tho yoshu ani do tok tura ron shilin amo hi lai anti boy thu chu a shila janan chu alo thin rim hle thung janan in kuthak tuma atin wai wai lai chuan zirtir tu lo lu chuan school no pang lu thar anom thu ron soin no pang thar po chu aron lut ve nga zat linjang ji ni in school danga changa ron in sonani kil khata chu yushu chu ron hoi chuak ve in jang ji chuan amita langa hle a en reng lai chuan janan chuan bolaron vom ve in atin let ngal waya ma se zirtir tu chuan hau ve ve in yushu chu gym room te faya janan po chu library te fai bok turin a shela class a chan pui ngal yushu po chu alung oi lo bur bur hle jangji po chuan hoi le tin yushu lam chu alo en le reng chen jangu chuan jawnan nen anin ngei lo dan chu soin yushu ero chuan adu wang che muni le ti in lo soi da ya jangu chuan thu om za nei lo ani chu ti in lo soi ve thung yushu po chuan jangji ngai to ve in adu na chu hai thei ani bik lawa library an chan du na omin star deuh te thlem thluk dan in zia na le khabu chu jangu chuan na pe a ma se jawnan local chuan an thu soi lo ngai thlave in le khabu chu alak saka yushu chuan jangu ta ani thu lo soi da in jawnan chuan alo du ruk ve tho wang chuan ngai zong boy pui lawa le kha that ta ka zir turin a shil ve nge ya jangu po chuan yushu ta ani thu alo soi ve bok janan le yushu chu hote te a in hnya le in a topa chuan anin swa le tange nge a anin ngei lo ve hle jangu le yushu chuan an le khabu chhar mangin jangji chu an kher chan do na ni mel yushu chuan jangji chu zoi zelin thei tuya pe a jangji in alak mai lo wang chuan honsak ma sa in apele tur cha chu ati buak dai jangji chu ti ngai na sha lo mel takin engma soi lowin akal ngal dai yushu po chuan in thiam lo tak chungin ngai dam dil mol mol pa ina zui ngal zela pona chuan jawnan te chan dun local nen in su in an vain an tluvek jawnan zok chu alo ang le ngal hlaklak classroom a chuan yushu chuan midang pass dia tin jangji chu lekha ape a movie en puya so mani jangji na chhar chuan jawnan mu ve in jawnan ero chuan zirtir tu bula yushu in class ati boy ti in a report kala zirtir tu chuan hau ngal thwain yushu pon thu oi ngal ngang mai school bana po chuan jangji nunga kal zelin letter chu apele a jawnanin vapo ve tum chuan jangu chuan lodang ve thunga an pani chuan an lo thlir ve reng bok yushu chuan jangji nen ni adu thu a shil chuan jangji ero chuan chian ni ve adu lo thu lo soin abul na ye om tam lo turin a shila ale khathon zia chu a po thler sak ngal vek bok yushu po chuan en reng ringot jangji chuan anu phone a bia in school chu thak le mai adu thu a shila anu chuan boy nei to kem ni ti ya zo chuan a to lo thu in a chang bok si anu chuan damdoi e chatura shilin zirna sa sau tur chuan a shil boka Monday ya school an kal le chuan yushu te chan dun chuan jangji bok chu zui le in an bia ke ro chuan jangji chuan tu tinge in ni ti in lo zot le dai mak ti dewin yushu chuan a hminga shila ma se jangji chuan a shat ngai lo thu soin pa ngai takin akal san le dai an hoi hai dun viawa jawnan anin kara lawin ze ve chuan jangu chuan lo shil ve in ani po chuan makati hle class chu lai po chuan jangji chu en thla in jawnan lo chong ve ero chuan ati phu kher mai an bula atel ve du thu lo soin yushu chuan lo rem ti cha lo ma se jawnan chuan jangji chunga thil thleng ka she ve du ti in tel ve chu atum viau thunga
an pathum chuan zui ru zelin an thlen dona chuan jiang ji na mu chuan yushu le jaw nan chuan lem chang ngalin an oi omlo kher mai jangu chuan awin alam panin akal ngal thwaya an han thlen chho chuan jangu chuan a she to lo tak tak em ni ti ina zota jangji po chuan tunge chu ti ina lo zot let ve a yushu chuan karma sa lok po khan letter ka pek che kha lo ti in janan po chuan ke min la she ve em ti ina lo zot jangji chuan a chut puinu ani thu le an vai chuan a classmate te an ni thu chu alo soya ma se ithil soi chungchang chu ka shelo tak tak ti in yushu chu a chang bo si a sha lo dai thai dan chu zot le in jangji po chuan accident to awangin amnesia neya ni sari aliam le chuan a thil sha tho chu an bo zel thu soin a sharei theilawa chumia wang chuan monday lo ni chuan a chan te po a shelo zel ti soin doctor te pon a chan ta kan she theilo ni ya soin anat na wang chuan chan kom tama du lo thu chu a soya engtin nge kan rin thayang che ti ya jiang wana zo chuan adam doi eilai la chuakin en tir ve mai bok yushu chuan boina a omlo ti in kar khatatan chan kan ni zel mai do na lom ti in lo soi ve a jangji ero chuan exam tura ril rup pe ka ngai thu soin chian nei adu lo thu shilin akal sana ma se yushu ero chuan in mu lo em ni chian ni adu ve reng kha engki ma soya ti in jangji ne na chian ni chu ala tum hle yushu chuan chian an ni theinan thei top cho in jangji chu hnai tuma anat na atan ama pui theinan ti in le khabu te chu siamin a buai ve hle an ho ko nga chuan in mu in yushu chuan a le khabu siam sak chu a pe a jangji po chuan lo la ve mai in yushu in a shwai na huna po chuan thu oi takina zui ve mai bok yushu chuan dairy le sakin adu bera thantira dairy a chuan a thengil to lo na ti in an chan ho chungchang ta chu siak turin a shil bok yushu chuan mun thu rup ti a wa huna chuan shwain chulai huna chuan van lam chan chin zir na thil tam tak omin jangji po chuan ro pui ti ve le a lekha zir na na mang donin reilo te ya jangu le janan te po an lo lang thwaya yushu chuan janan lo tel ve chu alo ngai thei lo viau an pali chuan chulai hmun chu ti fain an chan ho om khom nan man chu an rela an pali chuan hun mang tam tial tialin monday lo thena piang chuan jangji in a sha chwale theinan anin me sha tir ma support chin boka an pali chuan reilo te ya chan chata kan ni zui ta bok an exam zoni chuan chwa khawin thilan ei hawa an college lu na tur te le an major subject tur te chu anin zo dia ta jangu chuan beijing a chung te bula omve atuma beijing lama chun zom atum thu a soi chuan janan chuan chulama kalve chu atum thu alo soi ve bok yushu ero chuan alo ei lo viawa class an kal le chuan yushu mu hil chu kai thodu lowin an kal sana khothim nuwa harve chawin tu ma an lo om to lo a chan te le khanu chha chu mu in kal tura an ti ni lama chuan akal ve mai bok a chan te chuan birthday surprise party lo ba sai sakin a mun vel po an lo chei moi hle yushu po chuan lom thu soi mol molin a hlim vur vur le a kek ma a du thu sam tura an shil lai chuan gar lo kalin an ni ho chu tu tinge ti in ron zong hala an ni po chu an tlan chengal wat pahnia in zuin gar chuan jangu te zo ka zuya library a tlan lutin an biru ran jangji le yushu chu pula tlan lut ve thungin an chian te an lo nga ka an om na in shil tonin pula anin nga thu po chu an shil ngal bok jangji chuan ei tur mang chuan bati siamin du thu sam chun zom turin a shila yushu ero chuan adu thu sam pathum na chu ti in jangji chu adu zia thu shilin abial nu ni turin a soma ma se jangji chu mi tui tling pamin atlan chuak ngal dai monday lo thlen chuan yushu chuan pa ngai taka bia in ama a anti chin dan ang bokin in hmel sha tirna an neya ma se jangji chuan a shat ngai lo thu soin idiari chiar lo ami tiya anzo po chuan engdairy chungchang nge in soi ka shengai lo ti in anzo le po chuan dairy ka nei lo tia chang ta tin a in la sang ta ta
Asha chwa le thei na na an chan ha hun man a te shwain thalak te an mu po chuan tu tengi an ni asha ngai lo thu chu asoya min nei to su ti in a kal san dai Yushu chu class a po om lovin Jangji in dairy ati bo theina om ngai to in a zong kwa la Jangji po chuan class a om lo ti asha chuan ani po alo om lo ve dai Yushu zong turin a chhuak ve dai hi alo ni Anin mu chuan Jangji chuan a thil ti lai chu du tok tur a shilin engtyang po in bei ma se ani nen chani a du to lo thu shilin abul na ya po om to lo tur a ti in na takin a chong khuma Jangu te po lo thleng ve in Jangji thu soi chu an ron she ve bok ma se Yushu chuan Jangji thu soi chu la na hle in akal san tur en reng chung chuan ni kho she lowin atlu zui bok Damdo in lo langin Yushu chu anui na ompuya Dr. Chua nu chuan Jangu te po lut ve vatin Jangji ero an hnung deuh loka ading ngoi reng thung Jangu te ho tur po chu zui chuak ve lawin Yushu nu nen chuan anin bele phota School an kal le po chuan Jangji chu an singa om ve to lawin Yushu po amu ta off thei hle Jangu le Janan te chuan Jangji om dan chu soi dun ve in thil engi mutaka ze pani an ringa sha chan tumin chan an la ngal Jangji chu in mu puya somin Janan chuan misang dai anga a om le chan chu azota Jangu chuan a school kalna hruya chuan Yushu po alut ve chin ti shilin Yushu chu a ma in ilo she to nga yem ti in azota idam lo mi alo dot min shila ti in Jangji chu an do pa Jangji po chuan an oi to don chuang lo ti in thu dik tak chu shil tumin an ni po chu ngai damadil ngal mol mol shat na hlawa amne sian nat na nei tu zok chu ama ni lawin Yushu zok ani thu chu soin an school lu na masa a chuan Juji le Yushu te nen in kom chinin Juji chu a chan chabera ni boka an pathum chuan hun hnim om tak tak mang ho chinin Juji chuan Yushu chu a du ru ve viau bok Jangji chuan chu a shat pui boka an pathum chuan picnicin Jangji le Juji te chu lunga an chuang du na chuta chuan Juji chu accident in tuya atlapala tui hlewa thiam mi lo bok Jangji po chu a chanu chana tumna lama chuan ta thlave in an pahnih chuan an boi ta a Yushu chuan tuya an ta ti a mu chuan tan phei ve ngal vatin chan tumin an lam chu apana a hleu phei ve ngal an pathuma tuya an nom lai chuan Juji chu dom man lawin Jangji zok chu a pot chhuaka lunga chuan in von tan tirin Jangji po chuan Juji chu chan le ngal turin lo au chul boka ma se Yushu chu lunga thil zum oma chuan in tawin alu chu a thi ngal soka Juji chan le tuma alu po chuan chan thei to lawin ani po chu tuya chuan ni kho she lawin om suya Jangji po chuan chan pui tu lo au ve twarin a chapur boka Juji chung te po chuan Jangji dam kho chhuak bi ka chang chu dem hle in an hwat pha hial boka Yushu po chu koma in dam do ina om reng bok Jangji chu a school kal pui te po chuan dem vekin anun chu she om ti takin a hmang chhun zon ve bok Yushu lo har chuan nuwa am fakan ve po chuan tunge ani alo she to lowa Yushu nu chuan a fa panat na wang chuan Jangji chu mu to lo tur ra ti in Afapa nun bu chan chale tura adu thu chu shilin Yushu po chu an son pui ta daya Jangji chuan a chan te chu angai tak zetin a le khazira po ngonga nei na sa hle a an zer tir tu chuan chang deuh tura shilin ma se anu chuan school dangalu tir ve dai chu atum thunga an school a chuan afanu chu a hlim to don lo ti a hria a afanu din mun chu alo she thiam hle bok anu table chengin Yushu school lu na a chuan alut ve le ta bok school lu ni ma sabera po chuan Yushu chuan a she to lo ti sha in ma se a hnu loka Yushu in chani adu le taxi wanga shat na hlo sel anga lem changin an ni ho chu do ta shil tak thu chu a shil ve a Yushu chu engma shil lo tur angenin exam zo ve le akal bau tur thu a shila Janan te po chuan she thiam takin atan anom reng tur thu shilin an lo hnem ve bok Jangu le Janan pon Jangji mutura Yushu kalatum po chuan lo khap batin a she to chuang lo che ti in ti boi lo turin an shil ve ta zel boka
kum top exam nein an chang mulmul hloma an exam zolom nan jangu le jaunan te po thil ei dunin jangu chuan adu thu a shela abianu ni turin a sombok jaunan chuan chhana tumman zoya ma se chu tyang restaurant a in shil a romantic lo e mai ti in ama khan mi shil theilo mi Australia zirzom turin thuthluk na ka siam vek to asin lo ti in jangu ero chuan kalau ngak thayang che ti in phone le internet kal tlanga anin biak zel thei tur thu chu alo soi ve bok jangu le issue chuan an lu na tur soi dun ve in jangu chuan Beijing college a azom tur thu chu a shila issue ero chuan jangji mu theina tur ni phot chuan ti in jangji lu na apyanga lu ve atum thu chu a shil thung jangu chuan chu tyang zo tum boi du su a the nge zel thawang che ti in issue chuan a soi omzia alo zot ve vat thunga an pani chuan jangji chungchanga in hnial boin anin swal pha a tuya an tlak dun chuan issue chu boi chhun zomin an accident lai thil thleng chu a hre chhuak zut zuta tuya changa an chhuwa le meu chuan engkim hre chhuak to in tunge chu je chu ti in a zot ngal vat jangji mu tumin atlan chhuak ngal boka ma se awathlen chuan jangji chu a chhuat cha thu an lo shil ve bok jangu chu issue mu tura kal le in issue zok chuan alo mu du lawa kongka te tang chuan bia in min de mai thei ma se nangma kan ngai to wang zok che ania ti in an thalak hau da pa chuan a man huna beturin a shil bok Juji thana tlo chuan Juji u nau panen in mu in an ina a shwai ho a u in aloda chat box pakhat chu issue chu pe in a chwa don chuan a tlo lok lo wang ngai tam dilin Juji pa chuan lunch ai ve turin alo som ve bok thila nei lai chuan Juji chungchang te soin issue po in sum zo lowin a chapur mai issue chuan jangji ne na box thonin Juji te ne na an pathuma anin komlaya chang to a adu ruk to thu siakin Juji in an graduate huna an pathuma thil ti hawa chak zong zong te chu siak telin jangji riludam huna ti dun puya soma Juji nen chi in angan nei chu ada tel sak bok jangji po chuan issue mutura kal ve ngalin an mun thu ruk lampanin akal ngal thwaya alo in kal chu mu in abi dak dak nuwa anung lama chang chuan issue chuan lo awin alam panin akal ngal jangji chuan Juji chia pek le tawanga lom thu shilin a orzel tur thu shilin a du thu saman ti man tak lo zong zong an ti la ya a or reng chuan kabula Juji a omve zel ani mai ti in cha in sum cheu chung chuan a soya issue po chuan itan ka omreng tuang lo ti ve in anin kwa vong vonga an chan ni chuan fireworks en hawin jangji po chuan a chi khoi pa in Juji omve ti ngai to in a hlim ve hle a top ta